pasal tha chong vora then kuana ziak tu chong amar khuang si khuwa ramlian an zon lu zan chuan khuang si zolbuk lama khuang si valupa le pasal tha te chu thupoimo tak ngai tuin an thu khoma lal ina ro han rel mai chu arem lo wangin zolbuk lama anin mu khoma ni zolbuk le che vela chuan an thom ngai tharunom lo nan veng tu po anin da tel boka pasal tha te chuan an thil mu dan ten soin chuta valupa ne chuan kan lau thu angin tu main khuwa hi chua san lo turani kan ria theu angin hliap puilam chu an lo thok rip viau maya suar tuilam po hi an bang bikin ka ring lo naktipa lalmuala tlangwal zong ko khoman ni huna chuan in ral thuam te kha man mai thei turin inon chua puidon nia han tin suar tuilam le hliap pui upa te lalinan omvek dona wangin bei kan to thut pala an ma ni phuar ngal thei turin kanin ringlo kanga khoi khuama hian an upa te le tlangwal te thi chuan phal don bik lo kan poi khoi tu te hi kan kho tlangwal te nge an ni chuan tu main che tholo turani an ti le thunga ti chuan khuang si tlangwal te chu aru ka in hril darin be an to thut po chi ai mai lova tranan kho theina tur chu an ngai tuani atuk lailam unaw mel hai vela chuan suar tui upa le pasal tha te po khuang si lalina chuan an thu thap to maya suar tuilam hi khon bolupa kham vela le kai hleya ba ka pasal tha phir thanga le soi vela tiamin tlangwal pani dangnen khuan luta midang zong te ro chu khodai lama in do peisa atinan omani khuang si ko boruak chu aruk tak chuan ari tak zet mai ama thil thlenga wanga mi khwal melan hu tak fowa chuan mi pui mi mir point thil thlen dan tur chu an suang tu pha ka thin phu de pin mani tap ko ma an ti sep to mai nau pang har zual deu kholai leng an om ti lo chu kho chung vel po are tlok maya tlangwal te po zolbu ka chon tom vek lovin arem dan ang chuan in lian dewa anin sem dara mani khole tui chan nan chuan thei top chu an tumru khop mai khuang si lalin lampo borua ka tang riau maya khothum ai o pasal tha te chu eng thil po thleng thei ti hriain anupa te thurel ngai changin lalina chuan an thukar maya a chang le anin melton zak thina lalrum vunga chuan ole kan kal khom chan chu kan hrevekin karinga poi khoi tu te hi ka khomi le sa ten ni nge ni lo nak tu khian kan fia don ani ka khuwa le tui zinga hetiang ti dun omani chuan an ma ni chumanin in kuta kan peng cheu kho chunga hi chuan eng poi ma khoi karem ti don lova in kholama hruain an chunga aro in rel sak mai don nia han ti dapin arem ruat danang chuan lalmuala tlangwal te chuan ko kho manga ramliana chuan lalin bang ong atangin an ma ni suam tu te kha alo zonganga so nie atia piang kha man mai turani khuang si khodai lama chuan atuk lama an che dan turelin hliapui valupa tele suar tui valupa te po an thu khom lai mai an ruam han na nga thila kalani chuan khuang si lal thu pe kanga tlangwal zong lalmuala an chuo khom vek nuwa khuwa chuan lutin lalmual chu an tuam chawanga khuang si tlangwal rual aral thuam keng lawa kal khom te chu an hual bet vek donani poi khoi tu te mel mu tu rom lawani chuan adop chuanan lal le upa te chu man hriman tuma vora te po khuang si lampanin chol khomong lo chuan an kal ngata tluang takan kalani chuan atuk fere san vela khuwa chuan lu thei dona khuan lu main in beina thleng palang ti chuan hlau tak zet mai man mo tak chuan pen pokin ezana po cholo chuan an kal ngat maya atu khualo war chuan khuang si lalina khuang si lal le upa te an pasal tha te ba ka khopa ni ayo palai te chuan kim le thap to mai ramliana po chu tlangwa local te uluk taka en chian theina tur laia chuan an mut rem tira tuk thonei khama chuan lal thu angin
lal mua la khuang si tlangwal te chu an lo kal khom tran ta lia pui tlangwal te le suar tui tlangwal te chuan khodai atanga lo thlirin ma se khuang si lampo an a lo top mai voi khata tlangwal zong zong chu kal vek lovin veng tina tlangwal te chu a sang in an kala ral thua man keng vek boka lia pui le suar tui valu pa te chuan makan tiani han lu chil top la chu nin an thesi lova khuang si lam hi hetiang tak maya anin buat sai hi an ring phak lo lalina om suar tui le lia pui lam palai te chuan khuang si lal thil ti dan chu an ngai thei ta lo tlat maya suar tui upa kai hle chuan lalpa hei chu kan rem ruat dan ang kha ni lo top mai heti ni chuan kan mi du te hi an lo lang ve hau lowang aron ti ta khuang si lal la chuan an soi chu hre om poinom lo upa kai hle bok chuan heti hi ni don ti shela i khuwa hi kan ron hal dar ngal mi mai turania khoi nge katlangwal te kan che tir ngal lo nge ti le au chua mai chuan tuma khuang si pasal tha pakhat chuan silayan chuk tu ngal rapin suar tui lampo chuan an silayan chelek ve ngala lalle kapuya chuan silayan kokal tanak mai khuang si tlangwal lo kal khom te po chuan an lalle upa te humnan khodang palai te chu an zim ta an tam hne boka lia pui le suar tui lam palai te tan chuan han ti vak ngai na am lo ma se zam mele ro chuan pubik lova suar tui le lia pui tlangwal te tan po malak ngai na wanga han lu chil ngot don se an pasal tha le upa te chuan thiman vek dona aral khata tang chuan an lo en tlok ringot mai ni chutia in do pe atan omlai chuan khuang si lal rum vunga chuan lia pui le suar tui palai te u ka khuwa hi ol sam te lak thei mai in ring ti na em ni ka ko chunga hian mi a angin duin ka che tirang cheumo chu tiang chuan lo ti taila lal a takaniang tuna hian in tlangwal khodai om te hi khuwa lo lut turain ti nga lo chuan helai hian kan thi vekang in thu pek in sun ma chuan aro kan rel thei to lo ati ta mak maya suar tui le lia pui lam point du thlan thei nei chuang hek lo le an pasal tha pakhat ve tirin khodai tlangwal om te chu che tho lo turin an shilta ti chuan an hnangai bok chu an tran le ta ni khuang si veng sang tlangwal te an ron kal zo trep tia po chuan ram lian chuan amidu te mel reng ala musi lo suar tui lam po an be dong tran deuh toa chumi hnu chuan veng to ber se chua mua lam tlangwal te chu lo kal khom nakin ram lian chuan amidu te zinga pakhat chu a hmu fu ta abula ama ngai venturan da hne na chuan tlangwal so ni so an zinga pakhat chu han ti tham chalin tlangwal chuan lal hne na thlen ngala lal chuan chu tlangwal chu kokin tlangwal he tain lo chote an tia chu tlangwal chuan an hre chuak ta ni ti hriain a thei to pachak chuan tlan chiatan tuma ma se atlai dewani tlangwal dang te chuan lo manin lalei ka pui lama chuan an hnuk chho ta noka chu vele lal rum vunga chuan a enga tia ka ko che kha ni tlan chiat ngot mai ni tina zota tlangwal chuan lalpa enga mothil ti suala min pu ka hlau dewani a lo tia iti suala wa hnu engei tan hlawm oma nge nia poi chu lo khoi ru reng zok an ti le chuan chu tlangwal chuan lalpa eng poima ka khoi lo a lo ti le ani le kan khoram chunga khual jin suam chung changa khan enga mo hriat te nei lo mo tian zo le chuan chu tlangwal chuan engma hriat nei lo thu le poyati thu te chu an soi luama chuti lai chuan aram lian churan tho chuak tatlat mai le an tlangwal man pa chu ameng phar na samaya lal rum vunga chuan ani le tlangwal he pa hi i hriat zong aniam ani chuan a hrekhop chesin ati le tamaya chu tlangwal chu ngoi rengin lal chuan
min chang don lovem ni ani chuan katan tangkai nei to lo tlangwal teu alu hilak sakro ati tam mia maya an tlangwal man laulu tuk chuan lalpa engkim ka soyang khongain kanun chu min zuwa sakram ro khai mi suam na khan katel nge ye aron tita lal rum vunga chu a sata phat mai heule ka khual tha te suamin in lo ro ka mo tunge he thila hian mei jang hlap tu i soi lawani chuan nang lei chung te hi in lu ka la vekang ati ta phiar maya chu tlangwal chuan trap deuh truau chung hian lalpa ka chung te chunga chuan khongain za ngai ro an ni chuan engma hriat pon nei lo tin aram lian aten suam dan zong le an rawan lak te po an thu ruk dan te an hruai tu chu do porani thu te le tlangwal dang panga chu an kho chua sana an tlan chiat thu te a soita lal chu thin rim tak zet mai lei ka puya chuan vei thuakin hliap pui le sur tui palai teu in mi hriat thiam na ka ngen ma sae he thil te nom tak hi ka khomi le sa te nan ti ni ka ring ngai lova tin thu pha chu an choya tlangwal hne na chuan ani le khoya nge do pora chu midang po chu khoila mangen tlan tian zot lein chu tlangwal chuan lalpa do pora chu ina omang midang chu khoila mangen om ka hrelo alo tilea ti chuan lal chuan tlangwal te tirin do pora chu zuk hruai turin atia an zuk thlen chuan do pora chu a chem puinen an lei ka puya chuan alo ding teu maya lal mi tir te chu a zui du ta hau lo mai chu thu lalina hriat chuan a thin rim tak zeta do pora hruai tur chuan a pasal tha te tir lea khuang si pasal tha ten thlen don chuan do pora chu anin kom chaka lo dingin lalin anung chung nge man tura ti wang chuan tu ma chuan an bo mai ngam lova do pora po mi doi zepani bik lova ama palianin an khuwa po achak po takani amai ro chu a that chiat em awangin engthil ti na ma hian a hminga cherlem lo hemini po hian a thian ten tlan cheve turan som point a du hau lo maya an thil ti manan tur don ani chuan ma chon mai po a thlang zo kani do pora chuan ama bo ma sa piang chu chempui chon sa tumin alo vai thuak zel maya pasal tha huliana chuan do por nungdamin chuak don lawania in pe mai ro kan lal poina ngaidam thei mial ma na che han tin do pora farnu pahni te point trap chungin kongka tang chuan an u chu in pe mai turin an lo awa ma se do pora chuan a in pek point a thi don thowa hriat awangin hreom tak le mual pho taka thiai chuan chulai hmuna thi chil lo mai chu a du ni a in ven na sat em awang chuan an man thei mai bik lova fe chun hliam te an tumin fei mor chu lo mana a kut te chu a thler diai duai to mai mi puilam chuan lo en thupin a then chuan an chia ten lo loa then khatero chuan an leinat hle mai thung a farnu tela chuan trap chungin in petur chuan an lo aw loma anu le pa te ro chu za lu ta wangin in chunga chuan an in dom kun tlok mai anung chungan man thei mai lo wang chuan pasal tha pakhat chuan pom chil tumina bo pheita do pora chuan a chem pui lo vain ama bo tu chu lo chip thak ngek mai le do pora bo tu pasal thalu chu ri ropin lea chuan a tlunga la chu vele pasal tha huliana chuan an mi man tumpa chu a thi thlengin a tang don ti hria fei chuan amal puya han kho popin do pora po a thing nok mai chu vele midang ho chuan rem chang la in an kho pasal tha sa hlum tu chu nungdama chu lau ni om fashan chuan an jima lalmi tirte tan po dan ngai na om talo do pora chu man ruan muang ang chuan an vuak ron ta atak sa te chu himdam lai reng om lawani an in banga te chuan thisena kai ni nuai maya mi puyan an kian san meu chuan mel mutla ka loi po nei lo
khuang si tlangwal te chuan aruang chu an tuam hlawma lalin lama chuan zon chhovin do porate in chu mipui thin rim chuan ti chiat an tum le tamaya do poranu le pa le afarnu te chu lal mitir te chuan rang taka hruai chuakin mipuin kutan thla lo nan lalin lama chuan an hruai chhota do pora chung te chuan anin kang sen zuai chu mitui nen an thlira engma ti then nei silo an unau pa le an fapa ni bok thil ti thalo wang chuan midang tan thin hrik mai an nita lalin an thlen chuan pasal tha hulian a chuan lal hnena chuan thilom dan zong chu a hrilta laltan po han ti vak ngaina om chuang lo an tlangwal man khan mi suam na tel midang te po alo soi vek towa ram lian a telo suam tu te chung kwa zong chu lalmula ko khomin mi pui chuan an hual lui mai mi puin kutan thlang mai lo nan tlangwal ho chuan an venga chuta lal chu ron ding chuakin ole kan hriat theu angin kan khual tha te chu kan khoram chunga ka kho tlangwal ten an lo suama an ro lak sak mai po du to lovin an that boka tuna hian hei an chung te chu kan zing an la omani hliap pui le suar tuilam te chuan an chung te thlenga tha an du lo wangin an chung thu hi keiman ka rel dona ka khomi pui te hian engtia ti ngain du a ti ta char maya mi pui zinga chuan tha mai du to kan oma then khatin khuwa tanga hno chua an dua an ngai dan chu rual tak theilo chuta lau rum vunga chuan engpo ni se nun na hi a hlua mani nun na kan ngai hluang bokin midang te nun na po hi kan za sak turani heng mi te po hi poi khoi tu berten ni lawa wangin an nun na em chu kan lak sak lawanga ma se he khuwa anom zui ve zel hi arem to don lawani an ti chuan mi pui cho au durin lalin kota poi khoi tu chung te tan chuan thulom tak ni ma se an mabak chu ala ko viau mai chuta lalbok chuan poi khoi tu chung te lam chuan hoya tuna hian ka khuai chho san nga ro in bung ruwa engma in la ka thiang lawania in tlangwal te poi khoi na hian min ti zakin kan khuwa hi min ti ming chetak zetani engma soilovin khuwa hi rang takin chua san ro ati tamak maya ti chuan an fa tele an unau te thil ti thalo takawang chuan chung ko sari zet mai chu an thom hak lai nen chau kal na lam tur po hrelovin khuwa chu an chua san ta mi then khat chuan lo an khum borin then khat chuan chilten lo chaka alai na tu te tan po enghan soina hun chu ni lo an nun na chu hum ma se an mabak po thil thlak lel tak chu ani chuang lova kum tam takan lo chen to na khuwa chu mitui nen han thlirin za na le lungai na chuan an khata then khat te ro chu an fa te thil thalo ti po hre chang lovin an thinarim tak zet mai phubalak du na thin lung nen chu khuwa chu an chua san ve boka manifa te le u nau te thil ti sual pom du tlat lo te wang hian buaina tam taka chuak thin reng ani chuti lai chuan khuang si lalin lama po kho pathum ai o te chuan arawan rel lai laya heti lai hian vora te po khodaya an thian te chu anon fin toa lalina chuan lalrum vunga chuan thulo soilau lavin lia puile suar tui palai teu in khomi pui te hena ngai dam min lo dil sak don nia ka khuale tui te zinga hetiang thil ti du nom hi za thla ka tin poi ka ti tak zeta hetiang thil hi a thleng non to ngai lawang han tin lia pui upa lian ru ma chuan lalpa i thiam lo eng maam love hei kan mi du te po kan man thei mai tura ngai la kan du dan chuan kan tlangwal man hian an ro thuruk na lai chu min ko mu se kan ti ni han tin lau rum vunga chuan chu zong nangma ni thu ni ma se ka khuwa hi chuan thi sen luan tir karem ti lawania khuain pel nuwa chuan eng kim in kuta tawang tin katlangwal te point aram chin chang hril turin an zui thayang cheu alo ti dam le thlupa
ti chuan suar tui tlangwal te le hliap pui tlangwal te chuan an tlangwal man chu hruain rawan phum ruk na lam chu an pan ta khodain thlen chuan midang po chuan zui ve ngalin valupa te chuan an vai kal chu an oi lova tlangwal tam zawk chu kholomalo om turin an tia vora po ro phum ruk na lama kal tur zinga chuan a tel vea an ro phum ruk na mual an thlen chuan tlangwal chuan arawan phum na lai te chu an ko hmua ma se thi le da reng alo om to lo leivung thar deuh le thi fang dar nuai bak chu mu turom lo ani chu tianga thila kal le tak sia chuan tlangwal te chuan an mi man chu ku thak hnoi nan an hmang tamaya chulai hmuna chuan a thi fel der mai ni valupa te chuan rohan rel ngalin thi le dar te chu midang ho tlan bo tur khan an lam han anin ringa ti thei om to lo wangin kholama ho phota ro shan nei le mai chu an rel ta ni khuan va thlen chuan thilom dan upa te hna han thlenin an upa te chuan tlangwal then khat tira poi khoi tu te chu zui than tia hliap pui le suar tu atangin tlangwal som ve anin thlang chuaka poi khoi tu te chu zui an tum ta ni suar tui lam chu hanin en fel zungin suar tui pasal tha phir thanga chuan khoya nge vora hi an ti chuan anin en kual sapa tlangwal pakhat chuan vora chu rozon nalama khan aron kalve khamole kan hole lam khan ka hmutami alawa alautia valupa te chuan thilom zia hrethiamin vora chuan an midu te chu a zui tanin ringa ti chuan suar tui lam chu an pasal tha phir thanga le soivela vora hovin tlangwal som zet mai chu an mi tur te om nalama an kal ngala hliap pui lam tlangwal som chuan an zui ve boka an mi tirten kal liam hnu chuan upa te chuan hmalak dan tur han relin suar tui upa kham vela chuan khuang si lal hnena lalpa hei kan thil ti tur chu kan zo felani to maya kan duang tak chuan zo lo maila han ti vak ngai na om to chuang lova zan ina hian kan kholam panin kan chuak ve mai tong chu kan lo ti dewa kan thin rim luat awanga ipoi kan lo soile kan za lo na che omani chuan min ngai dam don nia han ti charin khuang si lal rum vunga chuan eng poi main soilo ve zan riaten kil tlang photila ti chuan in kholam panin ha dam takinin kaldon nia tin suam to ka om nun chan ta te ral nan an chung te hna engemaw thon ka du ni poi ka ti thu hi min lo hril sak don nia an ti dam vei thlupa ti chuan chumi zan chuan khuang si lal te chuan ami khwal te turin siala tal saka zan riaten bar hnu chuan hliap pui le suar tui tlangwal te le upa te chu mani kholam panin an chuak ta suar tui lam chuan aram liana chu zon ho ngalin suam tok zinga thita te lu le an ma ni ral na te chu an phur hoa chu ti lai chuan vora chu auram liana mel po mu man lovin an tlangwal manin an thi le dar phum ruk nalama ko mu don khan azui ve khania an va thlena thilom dan hriat khan thi le dar lo hai chuak tu te chu an kal na hnu te an bi ngal zunga an kal nalama mu vele chuan tuma po ron boilovin a zui ta ngat mai ni thui fe hnu po chuan eng thoma hriat turom lova ami te chu an man ho hle ni turani an chicken te chuan thlaudar nuai mai tuna chuan khuwa po thim don suar toin vora po luite tui do chuan a thu ha dam ria theyang to ka chaka chung po thom ri wa reng hriat turom lo dana chuan an kal hlam han hle toni tia hria ami te hi man mo taka kalan ni wangin an hnuero chu an thup lem lo ani a kha tokin an chol na hnu ma te po mu turom zewa ami te chuan aram hnuai pilril laman pan zela wangin vora po chuan chui zui zel tur nge let san le mai tur ti chu ngai tu nau nawa chui zui zel chu thazo ka hriat awangin ami te kal nalama chuan man mo takina kal le ta
chu tianga ami te ngai tua malam pana kal hlok lai chuan malama chuan mi hringna tua rum tria thoma hreta handing datin asilai chu ka mai thei tura lek chuak chungin malam pan chuan kal pheita thom lo chuana chu chaklam pango tanga po thlak tumin hu chui lai pen san chuan a chhota amma enge om ti hriat lo wangin thom dim tak chuan a ve ta ni thom lo chuan a lam chu luk tak hian an bia azuk po thlaka thil mu chu maka tinge mai tlema munzol dewa chuan tlangwal pahnih ruang hi alo let reng maya ruang omna sira chuan thisena kai nuai boka vora chuan tle man pan hnain fim khur takin la oma om le om lo chu an ngai vena la oma om mel ta lawa chuan mi pahnih lo let reng te chu an bel chianga pakhat zawk chu an hnung lama tanga silai ka ni a ngonga chuan chempuya na taka sana om boka a vunpui chuan a o dera ruang pakhat zawk ero chu han kai herin chu pa chu alo lathi lo tlat mai anna ka silayan ka na wang le adaran sa na wang chuan dam chuak thei melero apu chuang lova vora chuan chulai hmuna ruang pahnih lo let chu engwa nge niang tian ngai tu aneu nevin chuti lai chuan tlangwal thilo zawk chu aron mengta kachung te kha khongain kachung te kha tian tho shokin vora chuan ami te zinga min ni chu aringta tlangwal tungai ni tu tenge heti khopalo be tu cheu hi tina zota tlangwal chuan khongain kachung te khan thiam lo neng man nei lo ania keima wang vekani kan thil ti po kha min hriat pui lo ve an ti le tro ka chuta zong vora chuan an mi te zinga min ni ti chu a hret heya a thin rim chu in sum hra min phuba an lak chu du viau ma se mi che thei to lo kut han thlak ngot chu a du bik si lo enge thilom zia tian zotin chu tlangwal chuan hlia puilam tlangwal te kan suama an thil phur kan lak sak vek ba ka an ma ni po kan thata ma se an zinga pakhat chu lo dam chuak hlau mai sia min man chuak ngei dona kan hriata wangin khua kan chua sana kan thi le dar thu ruk te kan tlan chua puita ni han tin a chau deu wang chuan an thole hlopa vora chuan a tui tholami tui chuan in tirin soidu dangila neem tian zo le chuan chu tlangwal chuan ramngolam panin kan tlana kan thian dang te pahnih po kan tlan sanani ti chuan kan tlan zel ta ka khan kele ka thian pa hian kan chung te kha kan ngai tu ta kir le chu kan du ta ni tian khu barin an chol lea kan thil ti thalo wanga kan chung te tor tir kha kan du lova ma se kan ngai dan chu ain mu thei talo thi le darin sem chung changa po kanin rem thei talo boka ti chuan keima ni kanin ti buai ta ni silai keng lo zo kan ni wangin chan che zo ka kan tang ta ni e tina bianga chuan mi tuya luang zoi maya a hliam en chuan rei tak dam tur mela puto lo vora chuan i chawani kha ha dam deuh khanom ro khai i chung te chu tu man thilove ma se khua tangero chuan an hnot chuaka an ti chuan chu tlangwal chu a mel ronin thlakin thian pa tuna chuan kalui la theita ka chung te chu khua nun lo veng mol te se kan lal chunga polom thumin lo hril sak don nia ati le ta vora chuan chutini thingot don hlaine i thian dang te chuan khoilam ngen pan ti te min hril photla an ti chuan chu tlangwal chuan khopan tur mumal po kan soi man lawani karin dan chuan kan khua tanga ni som vel kal changpui khua an pan karinga alan dana chuan min zui ni mela idu chuan kalu hila toro le ati lea vora chu ain ngai tu na samai chu tlangwal hne na chuan ani le i thian te chu eng tianga hlangen thlen toirin tinan zot le daya chu tlangwal chuan
Zing chua kan nia tuna chuan mual tam takan vet liam tawng alo ti le chara vora bok chuan engpo ni se ka kal san phot mayang che I thil ti wang hian dam tlak poi ni love tia kal mayan tum chuan tlangwal chuan a kea lo chel trokin khongain ka thu soi tur hi mingai thla sak le lokte ati le ta vora chuan chel khotlai tum nia hriata wangin kal lui chu tum ta tlangwal ku chu thing thlain ain herta chu vele tlangwal chuan theilo hian khongai takin voi khat chia min ngai thate ati le ta ka chuan ani po ading le ta kan khuwa chuan mi mu sit le nuai chia kan nia chu wang chuan khang thi le dar te khan nun nuamin pe kan bei sei ve ni kan duang zong te nei thei ve in kan farnu te po rual on lutuk lawan om thei kan ringa an ti le chuan avora chuan chu tiang ani te chuan taima takin hna thok ula ti nia alo tia tlangwal chuan ni adikalom ma se mi hnuai chia om hreom zia hi I hrelawaniang miom thei deuh te du dan anga ro rel thin lalin nei ve huna chuan thilom zia chui la hre thiam ma na ati le ta vora chuan I chuan lam siam chu eng po ni se midang tha na khop chu ni lo shimani alo ti le tlangwal chuan nia chu dike kan mi chiat na khan kan kho hoi ti zim bokani hausak kha kan cha ka nun nuam taka kan kho sak theina tur kan thlir luata kan malam hun tur po kan don thleng phak lawa mi nei ang nei phalo maila kan chung kwa kha kan lim thi na sin mole ma se tu na chuan heti hi kan ni ta sia an ti chuai le araya a trong chu a zui sot khop mai a thi sen a lo nem to wangin a taksa te po chu adang bai maya chuta atop nan ti niom takin thian pa kapa chu kuai luania ka farnu chu lian kimini iwa velna nung damai mulawani chuan ngai damin lo dil sak don nia anti le troka vora po chuan tereng mai katon fu thu ni maya lo tin chu tlangwal chuan tu na chuan min kal san thei tawng thlamuang takin ka thi thei don ta ami chu ching tariya chutian anin biak zo meu chuan khua po alo thim khup to maya vora chuan me cherten chiamin tlangwal chu biak len tuma ma se biak la kalom to hau lo mai ataksa chu vo vek to ba ka akha te po chu a chi tran to ti chuan zan thim cha tak nuaya me chernen amazon lai te tur chuan a kal le tangat ngata chuti lai chuan suar tuile hlia pui tlangwal som ni rual zet te po voran hnunga chuan ron kal zelin ankara hlat tham awang le ngocha tak nuai kalan ni wangin mecher eng po anin muton theilawa soivela chuan ma hruain an hnunglama chuan tlangwal dangin an zuya ngochunga chuan lu zelin voran ruanga mu na kha an thleng trep towa chuti lai chuan an chaklam le thlanglam atang chuan natuar tre thom hiron omin tlangwal ho chuan hoi phok hra mai an chakloka te chuan thomak pui le rap thak tak hi ari hum maya thingna te chu tril erin patling natuar aw le chiao von thom chuan aram ngo chu lu khata suar tuile hlia pui pasal tha te chuan an nau te chu zam lo turan fui savin malam pan chuan an kal zela chutian kal lai chuan an zinga tlangwal pakhat chu tre thotin chunglam thingbuk chu ko ka anan en chhonak chuan mi pakhat lubung to hian amalu chu kengin an hnuelama om te chu alo nui vur maya tlangwal rual chu tre hakin voile khata thliron thoa an mei cherken te chu amit ta du mai tu manin mu thei ta lawa chuan tlangwal rual chu thlabar ti hriat takhian an rak nuaya pasal tha te chuan an fui viau ma se a sot lo khop
mai an kiang vela thing buk te chu ain soi luai mai bok sia pasal tha te chuan mai chera chu han tiang lein thom po are ta dewa tlangwal ho chuan hlau mel tak hian an pasal tha te chuan hnai sau mai malam panan kaltran le chia ti chuan mai cher en phak chia mi pahni thi senina bo nuai le an tak savar vek to lo ding chun muta chu ta zong soi vela ngai dan chu ni talo a chem pui phorin malama chuna tlan phei ngala ma se chu mi te pahni chu mai eng china zel chuanomin phir thanga chuan vela min ti na tumpon ni lo kha ikal zelangu a lo tia ti chuan malam pan lein thui pon kalman lo ti chuan an ma kal te chuan bo ta daya an bo tak na zon an vathen chuan mi ruang pahni lo let chun hmuwa phir thanga chuan an heti wang ani don hi an tharau thlamuang takina chaw lo ti naim niang tin ruang te chuan bel chianga vela vora kun nu ni thengem han tin soi vela chuan nu malan dan hi chuan hlui deuh towa vora ti ni se chu silari po kan hre phakin karing alo tia phira chuan ani chuan kan mi te hi an rowin chuin anin bei ti na ni mo an ti le chuan soi vela chuan nia keipo chu karin dan ani thil thlen dan hi amak po ka ti lem lo ve an ma ni len ma ni nin ring hlel ton dona han tin kan mel ma te ma ni se ruang hetia da ngot zonga thangai lo ve khoinge in seng fel deuh tengu han tin ruang chu leilai khuarin an phum ta ramsain an hai chu mai lo nan lungte chuan an chila soi vela chuan vora chu ngai tu hle mai ral nu chuya ram palai leng an vak tur chu an ngai tu thina a fim kur tong lawang ti chu hlawani zan lama chuan eng han ti theyom ta lo wangin thui fen kal le nu chuan mun zol deuh laia arian rela soi vela chuan phira ngai lo lama ngai lo la vora hi ka ngai tu riau maya ke chu han ria khomong chi ka ni lo ve ka local zel zo ka nga tikhan muang changin miron u mai don nia an ti chuan phir thanga chuan ngoite tlangwala ni ngai tu em tur po ni lo ve tuna chuan khoilai moria bu ka sual vein karing an ti chuan soi vela po chuan ngai tu viau ma se zan thilala man mo taka thil ti theini to silo lung thulo zet chuan ari munan rem ta chumi zan chuan vora po ria buk sual lem lovin bungzar nuam zet maya chuan asilai te khain ariak ta amani lama thil thlen dan te chun ngai tu aneu nevin tlangwal hiam tuarin michia te nun hreom zia I hre thiam ve lawani ati te kha an ngai tua tlangwal soyang khan mire thei te nun om zia chu a hretlem em maila taka lal hlei nei takaro rel thina ti te po kha an ngai tua an chung ko chunga lal chuaneng thu poi ma ala soi lawani ti te angai tua chuaka an lal fanui na pangpara lo dil apek phal lo wanga lalina zil tuma a thin rim zia te kan ngai tua kirin an dik na ngeya po mi chian ni wanga dik lo zong le thiam lo chang zok ni fo hreom dan tur te chu angai tua ta an khua mi chefa te mi nan en dan te po hre chuak rumin mi chia berve tak te ta na leirem ra har tur zia te chu an ngai tua ama ngei po chu mi har sa te ta na ain pek lo zia te angai tua chuan khua hole huna chuan amma aya mi chia le mei thai te tan puina sale zual tur chuan aril ru siam sau sawa ti chuan atu lama anu chui tur te ngai tuin bungzar on du maya chuan mut munarem ta ni vartiana chuan tholein khuang si lampana an kaldona anuin bu fai siam sak chu mau bura tuinen thunin mau kuwa chu chang elina hnoa meibula chuan an tungin ariana thanglama luitea chuan tuite choin chakai te an khora somvel zet mayaman nu chuan mau bura bok chum lein asilai le feite chu an endik lea tuk thuan puar taka ei nu chuan nu chui chu atran le ta ni
aria na mual let liama mual pakhata kalpel don lai chuan mun zol nuam deuh mai hi lo omin zol tom na chin luite kama chuan aria na nu ma hi lo om tlat maya chulai chuan bel chiangin anu chuina po wang chuan ami lai ten ni ti a hretheya an ma ni zui tulom lawan rina wangin an man mo vak lo ni turani vora chuan phur takina zui le ta ma se chofa khun thleng po chuan ami du te thom reng ala hre phak lo a chang chuan anu chui te chuan hlo zau thina amai ro chu ami zui ten nun thup lem lo wangin reilo te a chui fu le mai thin boka beliang mun hun vela chuan luilian tak pakhata hian a chuak ta vora chuan eng lui nge ni po hrelo vau kama chuan an dingin an hu chui lai po chulai chuan a top ta tlat mai lui chuan dai kai nge khoilam ngen zo ti chu a hre thei ta si lova lui kam chu lung hun ani wangin lung chunga chuan hnia khan mu mai tur pom si lo a beidong ru hle mai ain ngai tu wang nu chuan lui nar lama zo chota lung mun top na china nu man thli thlai photin a mu ta lo le lui mong lam le lui nar lama zon mai chu aril ru kani lui nar lam pan chuan chho zelin thui fe zo nu chuan lung mun chu alo to pa triau pho chu alo in pha mam zur mai vora chuan lung mun le triau mun in zom na vel chu an shoot kuala lung mun top na ram ngolama chuan mi hring ke hniak chu alo lang le takul mai alan dana chuan ami tenge an ni ringin phur tak chuan a kal le ta lui pui kam thing mun zola chuan an chofak na te po amu theya ti chuan ngo chunga lut zelin khothim don thleng po chuan ami te mel reng a mule chuang lo chumi zan la chuan thileng kim chin fela du to wangin khuwa thim tran ti po chuan alakal ngata khuwa thim ta hle tia chuan mual pong sang laia han dingin abul maya thingkung pakhata chuan alona ami te kal na lam nia hriat chu han thlir wangin aum na mual pia mual dangin kholu ta chuan mei eng ni om tak hi amu theita han ngak wangin mei eng chu ain son lo wangin ami te chuan aria munan remani ringa an kar chu alala viau maya mual in epchia an ni lo wang le ngon hnuai kal turani wangin mei cher chu an siam le te ami te na mei eng an hmu lo nan tlang pangper ami tep lo lama chuan a kalta lenglen hun vela chuan ami te om na mual po chu a thleng theita mei cher chu timitin thingkung pakhata chuan an lon lea ama mei eng om na zon vel chu an thlek wangin mei eng ani ti le an nai hle to ni ti chu a hre theita alon na tang chuan chuk lein an mai mi ching wanga mei cher engin amita ti vai de urwai po are de uta ka chuan ngon hnuaya po tlem chuan a khomu chu a fiata dewa ti chuan a mei eng hmu na lam panin a kal le ta them mai a thim dewa wang chuan duanga kal chak thei po ni lova thom di mangai bok nen a ke nga na tur chu enge ni a chian ma chuan pen ngam lova lungra lumpal heka po buaina tok thei ti hrein malam pan chuan muang chang hian akala thom di mangai awang chuan a ha lutuk chu a thlana bor to mai phim khur taka kal zelin leng ho ar khuan hun om vela chuan ami te om na chu a hnai viau toa an tong long ri po a hre theita alan dana chuan an hlim tlang hle ni turani vora chuan a hnai phei zela mei eng atanga lan dana chuan ami tenge chuan ni ti a hre theya han hnai phei hretin an mel po chiang takina hmu theita tlangwal pathum te chu an malam hun tur te soin an lo ti laya an zinga pakhat chuan kan kalna tur hi alala wang viau maya zan engemaw zat chu kan la ria ngai don ani kan thil phur te nen hian kan chau chemayang ti po hlau omaya an ti bal chuan abulami chuan aningot mai
mà se man mo vak po ngai chuang hlei nem le tu main min poina lan lo hi a lo ti ve maya vora chuan anung chung nge mana du wangin vau zam phot chu tulin a hreta a silai te chu ka mai thei tura in ring sain ami te po silai nei ve tho an ni wang chuan phim khur chu angai tak zet don ani chutia hlim takan ti lai chuan an buk pialok ngo tang chuan ofia ke ko khian ding ula in ral thuam ka chu hlek su kan hual vek to chewania aron ti tamaya chung tlang wal te chu an meng phar na samai engma ti na chang po hrelo chuan an ding khong renga in silai te kha thanglama khan the thlaro aron ti le chuan tlangwal pakhat chuan silai chuan ban de in paitum ni om taka lan lai chuan silai chu pai lovin olo chuan alam chu ka tumin atin tamaya ma se in ringsa vora silai chu apuak masa tlangwal silai ka tum tu chu hlom nokin silai voi khat chi apuata ka chuan tlangwal dang te chuan an man ruwa te chu an chu ve ngala vora tan po silai muthun na hun chu om talo a fei chuan tlangwal pakhat silai chu chun kho popin chu pa chu o porop mai ma se adang pakhat chuan silai chu man tlat maya vora bi ruk na zon vel chu ron kap thorin ma se aka tumber chu a mu chian lo wangin atum chu a fu bik chuang lova vora po abi ruk na tang chuan tlan chuakin tlangwal adam chunin silai ka ru lo la ka tum le lai chuan ava bo thal top mai ti chuan aram palai lenga anin buan ta thial maya vora hi chak ve tok viu ma se a buan mek po tlangwal puitling ani ba ka thi tha tang ani boka a duang thal chuan a bo bet thei mai bik lo buk te chuan tlo cherem rum to maya vora chuan anung chunga man nge chu du boxi pakhat la thi mai po poisa lo niom fashan hian atala vora chu ron vai popin a chang le se ten tuma a to pa zong vora thin chuan a tur talo dam reng tlak poini love ti pa chuan a konga la lokin a tho kan pui thuta lei chara chuan an bin vok mai zong chu tlangwal chu tla thum okin thelo chuan a ron tho lea an mei che man tua thingbung chu ron la in a ron vai phei ta fua mai vora chu lo person zawin chu tlangwalin du to ka ron vuak tuma aban ron vai le lai chuan rang zet thiana pom chilta a thil ken chu ben thlau sakin an choi le thuta chu pa chu a tha lo zuai deuh to boka vora chuan buk kianga thingbul deng dot khop chuan a vor le ta ain so na khataniang azal tarai araya akale nara tang te chuan thi senoron chuaka vora po a ha ve khop mai nilenga cho pai mu malawa kalani nen a thu ha dam wanga ti chuan ami tha te ruang chu da khomin an thil phur te chu an en kual thuaka ruang phum na tur lei nem lai chuan an lai khuarin a that nge ni ti hriat nan an beng veilam theu chu hlepin mun khata chuan an ruang chu zalta a ha zual puite re hnu chuan ami te choi bang chuan barmol molin buk te chu an tung thalea ta chuan zan ri mai atum ta ni heti lai hian soivela te ro chu lui puyan thlen khan nu man lo ta ka wangin lui mong lam chuan zo ve ngat maya lui mong lama nu ma mu turam lo wang chuan lui ra le lam te chu anan kaya nu man zon chungin khua chuan a thim nan ta ka wangin lui pui kama chuan area bukan suala vora te in beina kha lui atanga la hlat tham deu wangin silai puak ri po an hre phak lawani ole tun tum then bi ka tan chuan tikhana lo top le ta a then hi ain za diek thailo kan ti to kha bung niang zelin ka chiara engponi sela damte kanom chuan zantin athar kan da zel don kan ti to kha min lo ngai thla sak zel don nia